Guys, si bai vekule ni zana market clear ho na video YouTube lama kan da kha tuna market in open a kan soi thok tho ang kan nei chon market in open ha ni zana han DXY a bullish kan la base thei kan ti ta chon chu nge kan hmu thei kan en lo ang bullish scenario kan follow don chuan kan soi zum zum anga kan hmu hian ta buy side liquidity chete kan la to ma se ta po equal high alo om wangin hemi hi kan lak thei ka ringa chumi van chuan bullishness om kan ti ta chumi tur chuan nge kan nei kan inang ouch 4 hian le lok taila 4 war hi kan hmu hian 4 war a hian ta hian fair value gap kan nei ta chuan engtin nge aron pull back anga a chho phut nge aron pull back phut chuan hemi target tur hian long hi DXY long lang chance te pawh nga mo buy lang chance chumi chu euro USD te pawh sell na chance som le don ti nine chu chumi ni lo chuan hemi buy side liquidity lak hi kan hak lo longa chuan euro USD te buy kan en zawk ang ani la chuan hemi fair value gap a hian engtin nge a respect kan en anga chumi a zir chuan trade kan la dawn ni chu DXY ni ta se chuan DXY chauh ha ka soi nga chan chu a baka chuan soi vak turam lo chuan Nifty kan soi le zo yang Nifty chu day trader tan ni deuh bera trade thin ho hriat ah zawk ana tuna bullishness kan nei a ta market structure shift liquidity ta lak hnuah kan la bullish a trawk chuan enge kan nei kan ti chuan sell side liquidity kan la a chuan bullishness a buy side liquidity kan la le a chuan enge chu chuan in hmuh tir an ti chuan tunah hi chuan range bound ala in hri ni hei hemte pahnih range in kar a hei mase personally chuan kan en leh anga 5 minute a en ti nge 5 minute a market a insiam kan hmu ang hian hetain rawn sell thlat zet mahse tiang cover rejection sell rejection lian ni kan nei a awmze chu tunah chuan kala bullish hrih khawp mai a kabla bullish hrih te mai ila hemi high chu la break ka ringa ni chumi ni bang chuan eng ti nge thlen dawn chu ka hrelo ha mo kan nghak anga option trader tan bik CE vel kan la dawn chuan hemi week chungah en laila hemi week low eselin chumi ni lo chuan a high break kan nghak anga hemi high vel atangpi kan duh chuan chutin chuan day trader tan bik ani chu voina thil thleng thei emaw nak tu ka pawh thleng thei chumi chu ka rawn soi tho tawk ani chu hemi low kan break hmai chu kala bullish hrih khawp mai 5 minute a kan hmu hian big week kan nei a tiang week kan nei chuan bullish pressure la sanga tin ala range mai thei a mase ka sawi tawng khan hemi low kan break hmai chu bullish pressure la sanga chukang chuan PE kan pim khur dawn ni chu zawng chu ni mai